Kumin chu hei rimawi award neuh neuh an sem a, a en pawm an hla thin a, a hmuhnawm atin kan tang a, a tute mai pawh kan tang a, kan tan zawng te kan lo tan em em mai thin a, hmuhnawm em em mai ni. Chutih lai karah chuanin award hi kumin kan award sem hi chu sawi hlawh lutuk a tha zawng ni chiah lo kan ngah deuh em aw tih te ka ngaihtuah a, hmun hrang hrangah hei Lelte Award phei chu a hlun ber tin a ti hmasa ber an ni a, a ngaihhlut awm em em mai a, kum tin hianin kan chang a Lelte Award ah tunge niang tunge niang tih kha rilru hian a ngaihven a chang nasa thei em em mai ni. Awle, en tawp phawt ang aw. Tunah chuan Music Promoter of the Year Award kan sem dawn a, hei hi kan special award a hnuhnung ber a ni a. Min semsak turin kan Organising Committee atangin Pu Si Vanlalhruaia khawngaihin lo chhuak sela. Kan hre theuh ang a, India pum tuamtu artist hi kan nei tam lo em em a, chutiang artist min chher saktu, min chher chhuah saktu YouTuber ah pawh YouTuber lar em em a ni a, zai mite tana thahnem ngai em em Zofate min hmangaihtu Music Promoter of the Year dawngtu chu Pu Jimmy L Pachuau a ni. Jimmy L Pachuau khawngaihin lo kal sela Esther Hnamte min promote saktu a ni tih kha kan hriat lar zual dan a ni tun hnaiah chuan a phu kan ti a, kan lawmpui tak zet e. Aw, hei hi a ni mak ka tih em em mai chu. Hei Esther Hnamte hi a ropui a. Hnamte Hnamte hi chu kan kal tawhna kan han tih tlat tlat hi chuanin ehh hlawhtlin ngei tum hi kan ni thin a, Estheri te pa fa te an an chhungkua a nu leh a pa te an fakawm ka tia ih hetiang ang an rawn an rawn chuang chhuak thei hi a ropui a ni. Estheri a zai tirin kum thum vel lek a nia. Khatiang atang khan kum thum mi vel kha hetiang khawp hian a rawn chher chhuak puitling thei a, an nupa hi an taimahin an thin hi a nel dawn tih hi a hriat reng mai a. Chumi piah lamah chuan Estheri pawh naupang fel a nih zia hi a lang ngawih ngawih thin a, naupang ze ngainat awm mi fel nu leh pa thuawi thei a nih zia a lang ngawih ngawih mai ni. Amaherawh chu kan sawi duh zawka chu hemi ka react na chhan chu i Esther hnamte an kawmna hian hei a nu in a nu hian a thutpui thin a tunge i sul lo sutpui a tunge lo tihpui a tunge bul tanpui a engtiangin nge an tan tih te kan ngaithla thin a hei. Ah, hei Zonuni nen thingpui sen hang tihah phei kha chuanin nia nuihna tur hi tam a hlimawm em em mai ni. Zonitah en tur a awm reng a, Zonuni nen thingpui sen hangah Esther-i, Esther Hnamte leh Zonuni an inkawmna hmuhnawm em em mai a. Nia naupang an la nia. Tuna kum kum kawmi lek an nia, nu te thutpui loh chin ni lo a, chuvang chuan a nu in an thutpui a, tah chuan a rimawi zin kawng hi kan hriat chak a nih ang ngeiin Zonuni pawn a zawt thiam a nia, Zonuni te chu ih an lo senior tawh a hetiang kawngah hian chuvang chuan zawh tur awm chi te zawh loh tur chi te mipuiin a kan hriat duh chi te ih kan hriat tur atana pawimawh te a thlir hrang thiam em em mai a ih chungah chuanin chik deuha zawh a hetiang ang chi te ih a ngah a. Chungah chuan han han en ula han ngaithla zui neuh neuh ula bul an tanna ah te an rawn chawr chhuah danah te zai zirtirtu ah te tin ih a tirah music video siam ang an tih chungchangah te. Chuta an camera chutah chuan a hmasa berah phei chuan phone camera a nih khan la hman ni. Phone camera in a nia music video hmasa ber kha an siam Esther Hnamte hi. Chutiang angah te tin a video hmasa lampang an dahna channel angah te Esther-in channel a la nei lo a. Khatiang zawng zawng kha han chhut chuanin Pu Jimmy hi a lang lo a ni, a awm lo a ni. Hmuh tur a awm lo a, Estheri chanchin sawinaah hianin Pu Jimmy-a hi hmuh tur a vang em em mai ni. A zai zin kawngah hian ih hmuh tur hi a awm lem lo a, amaherawh chu vlogger a nia. Chuvang chuan Esther hnam te khatiangin naupang te rawn lar a, a va vlog a va vlog hnan a. Chutah chuan nia lehlamah Esther hnam te a vawrh kan ai mah hian Esther hian a vawrh kang zawk em aw tih tur a nia. Esther hian Pu Jimmy hi a promote zawk a ni. Mah mah inah a channel hi a nihna takah chuan a channel hi a boost nasa tih ila kan sawi sual lo ang. Chutiang chu nia. Engtin nge he promoter award hi a hla a dawn theih aw tih hi ka rilru a awm thung a ni. Hemi dawng tur hian hei ih Facebook ah ka hmu a post ka hmu a post pakhat ah chuan Kimte Fishtail dawng tura tih a ni a hrilh a ni a a nupui fanau te nen phur takin an kal a ama amah erawh chu midang an hlan daih. Ih engmah sawi engmah sawi sawi lawk sawi sawi nawn leh hrilh nawn leh pawh awm tawh lovin midang an hlan daih tih kha a ni ka hmuh chu mak ka tia. Ih chutlaia kan sawi duh chu nia Kimte fish tail hi a dawng awm hliah hliah niin ka hria hemi he an special award a hi a chhan chu zai mite zaithiam a promote hi an tam a ni. Ih music video shoot na tur nei lo engkim ama studio engkim a buaipui a ih ama studio music eh khatiang zawng zawng a buaipui a engkim a tihpui thin a ni eh tin hei Mizo Got Talent ah kan hmu a a naute. A rawn champion pui em em mai ni. Khatiang kha nia ih chumi piah lamah chuan hei tun hma atangin Kimtea ka sawi fo thin a, lar vut mipui tam zawk in a kan hriat teh vut ni lo ah hianin ih a va han thawk hlawk tak em aw rimawi huang chhungah hian tih hi ka sawi ka sawi thin a, a thawh hlawk a ni. Ngatinge hetiang a nih chuanin Pu Jimmy-a te aia vlogger tha leh zai mite vlog pui nasa Malsawma photography te hian a lak zawk loh tih hi ka rilru a awm a. Pu Jimmy-a ai chuanin Pu Malsawma photography hian hemi tuna kan tehfung an tehfung atang hi chuanin Pu Malsawma photography hian a promote nasa fe zawk lo maw tih te ka rilruah chuan a awm a. Amaherawh chu mi pawi sawi tuma react ka ni lo a, ka ngaihdanin ka react a. Umm hei chu a mak ka ti ni ve thlawt in a Kimte Varte. Hi chuan a phu hliah hliah ka ti. Tun kan 20 20 atanga 20 25 inkar 20 20 pawh ni lo 18 vel atanga tun inkarah chuanin nge min lo hrethiam lawk 20 18 leh 20 25 inkarah chuan Kimte tluka zaithiam promote hnem hi An awm miah lo ang. Top in a Mizo zingah hian en let neuh neuh ila hei Kimtea Fishtail record hi en turin a awm a channel tah chuan lo va en ula hei description a hi a link ka dah a a channel tah chuan a lo thawh rim zia te hei hma lo lakpui nasat thin zia te hmuh turin a awm. Umm en leh phawt ang. A van lawmawm em e. Phu loh malsawmna ka ti lo thei lova, Lelte vul zel rawh se, tun hma atangin ka lo ti thin a, vawiin pawh hian a vul zel avangin an zarah Organising Committee te nen inzarah vawiin nia hetiang award dawng thei a ka awm hi ka lawm a, hei hi Pathian vang leh Mipuite vang leh Lelte Award Organising Committee te vang a ni tih kha ka sawi duh a, inchungah lawmthu ka sawi tak zet zet a. Tin, vawiin min pek chhan Esther Hnamte chungchangah hian ka lawm a, naupangte kum thum mi a nih khan ka lo notice tawh a, khatiang khan interview na kan han nei a, hnam dang hla sa tura kan tih atanga vawiin ni Zofate kan naupangte mai ni si kha International tuna vawiina rawn puan ang khan khawvel Mizo awm tawh phawt chuan kan hria a, tin ram hrang hrang, hnam hrang hrang hian an rawn react nasa em em a ni tih pawh kha kan hriat ka beisei a. Vawinia Esther Hnamte hi kum kua a ni tawh a, a video tam tak hi million a tling vek ringawt mai a, a then phei chu million 20 te a ni tawh a ni. Chutiang khawp chuan kan ram ah hian naupang Talent nei tha tak tak an awm a, nichin lawkah khan Special Award dawng thih leh dam inkarah tih phuahtu teng te pawh kha naupang te niin khatiang hla tha tak mai a thinlung a awm a rawn pho chhuak kha ropui ka ti a ni. Zofa te hi Krista Pathianin Isua'n min chhandam a, min duh a, min pho chhuah a duh a, chuvang chuan kan naupang te kaltlang pawh hian Lalpan min pho chhuah zel a tum a, chuvang chuan kan lawm a, Lelte Organising Committee chungah leh local te zawng zawng leh TV a min lo thlirtu te chungah lawmthu ka sawi duh a, a bik tangin hei Pu Sidina Lelte Organising Committee Lelte hian YouTube Channel an nei a, Lelte hi subscribe lo in lo la awm a nih chuan khawngaih takin Kha Lelte khan hi mai lo vlogger chu. subscribe vek rawh u tih kha kan sawi duh a ni. Inzavai chungah lawmthu ka sawi e, ka lawm e. Umm kha kha ni. Promoter a ni e han tih tur ang chi hi chu a nihna lai han hmuh tur hi a vang ka tia, amaherawh chu eng atangin nge an teh a, tehfungah eng nge an hman, a criteria eng nge an hman kha ka hre miah lo, amaherawh chu nia ih a mak ka tia ka hriatthiam loh vangin keima. Ngaihdanin ka reh ek a nia, mipui zawng zawng ngaihdan ka la lo a, ih ka ngaihtuah lo a, keima ngaihdanin ka reh ek a nia, ih in ngaihdan leh in rilrem zawng pawh ni lo maithei a, ih amaherawh chu a mak a ni. Vlogger leh promoter hi an hre hrang lo, kan organising committee hian ti dawn ila, kei ai lehkha thiam hlir an nia, Tin, kei aia hawi zau hlir an nia, kei aia mithiam tak tak an ni tih chu ka chiang lawih si a. Chutlai karah teh chuan ka buai em em ringawt mai ni, keimah tawkah tu khaw hriat loh, tu khaw kar hriat lohin ka lo buai ve em em a. Chumi piah lamah chuanin umm thu man vawr lem maw ni le tih te ka rilru a awm a, ih ei sawi neuh neuh a awm tawh a hmanah. Khan tute a mawni ah chuanin thu man vawr e, pawisa nawi an vawr a thu man vawr e tih te a awm tawh a, khatiang kha nia amaherawh chu hei tunah promoter leh vlogger kan hre hrang lo em mawni aw tih tur rum rum in tiang hian an awm leh a, a nihna takah chuan. Esther-i hian a promote zawk Pu Jimmy-a hi. Chuvang chuanin kan thil hi kan ngaihtuah thui hi a ngai a, rilru zau taka kan ngaihtuah hi a ngai thin ka ti a. Hemi zan hian Kimtea te, Kimtea Fishtail, Kimtea Varte an zuk phone a, Fishtail record neitu. Eh, hei award, special award, best promoter i dawng dawn e tiin an zuk phone a. A nupui fanau te nen phur takin an kal a, engmah hrilh nawn leh pawh awm loin tiang khan midang an hlan ta daih sia, a hrehawm dan tur hi ka tia a mak ka ti tawp mai na. An phone atan khan a hrehawm dawn a ni, Kimte tan khan a hrehawm dawn em em ringawt he thil hi chu. Chu chu ni. I mak ka tih chu. Chuvang chuanin kumin kan award siam chu nia i a hrang hranga hmun hrang hranga i lelte chauh ni lo nawina riau hi a awm tlat mai a, a mak kumin chu award nawi siam kum te pawh ti ila. Kan sawi sual awm lo e a, lehlam kawng zawng tak chuan chutiang vel chu kan nia, a buaithlak khawp mai. Awle eng pawh ni sela nia, keini ai thiam, keini ai hria, keini ai experience ngah te an ni fur hlawm a. Chung lai karah chuan nia kan hriat thiam loh leh mak kan tih te khan react nawlh nawlh ringawt mai a, mi pawi kan sawi lo tur a ngai la, mi rilru natna kan sawi lo tur a ngai la thil nihna kan sawi a ni zawk mah a, chuvang chuan mi kan tina lo tur a ngai hram hram ila a tha awm e. Awle, eng pawh ni sela hun hman nuam vek ule.